rule chom khua hi khanuam tak mai ania Saitwal district chung am ni in Saitwal town area ania keifang le rolung in kar am ania tichuan rule chom hi khotai ma khoril ruzau tak mai ania an hnalak te hi an em maya rule chom minglo putchan hetiang hian kan soidon ani tuna kan hmu mek lai hi rule chom kwa an ti khan nia rule chom kholu tan tir an kon lun lai tak om ania tlo man lain tlo hi ol sam em mai ani tichuan he khwa hi rule chom tia ming alo putchan chu hetiang hian an soya man lain he khwa hian koilam ho an lo khasa to thina chung koilam ho lo khasa chu zana hian an no pang pon to te hi an bo thina makan ti em maya an hlau em maya tichuan khomu choi bo mote an tia an han zonga an hmungai si lowa pakhatan zon mek lain pakhat danga lo bo le a tireng khan an bo thina atopa zong an tha chuak ta nge ya rule pui hlo om em mai hianin an fa te chu alo ru bo thina ni tian tha chuak ta pu ka tang chuan rule pui chu ron chuakin nau pang pon to tlafal deuh te chu thim tham kar tangin alo man thina alo ei mai thina ni tian tha chuak ta an hlau em maya tichuan an ran te chu rule chawatan an in pek chhawk ta an fa te hum nan an ran te chu an han in pek chhawka ma se an ran te chu an dai lo chin alo nei ta atopa an fa te in pek chhawk le ta ma se an fa te po chon dai lo chin alo nei le ta an lal fanu mel tha em mai mit meng moi le biang no nal tak mai biang te chu a farma yang ti hlo om khupa no nal ania chu rule chawatan chon an pek ve lo hun ta an ui em maya an lal po chon ui em maya an lal chuan in ka fanu hi min chan chua sak thein am chuan man lovin nupuya ka nei ti rang an han tia ma se tu manan chan ngam lowa an lal fanu chu a khwa chuan an uya an sun em maya ni tichuan in tinin puan dum an zara an lal fanu rule chawa an pek don ni phei chuan tu ma po na an chuak du lo ani chu ti lai chuan in poi khwal zin sumdong pakhat hi rule chom khwa chuan ron kal hlau maya tichuan tu ma hmu tur an om lowa an re thruap mai chu mak ati em maya in pakhata lutin thilom zia te an zota tichuan thilom zia te an hriat ta ka chuanin chu rule chu that tu ni nge ya tum ta tichuan chu rule chu beya thata lal fanu chu nei tu ni atum ta ni tichuanin angun hnam chu rule be nan chon thei to pashiamin a han ta a hriam zia mai chu azang thal zawng in a han da samzai pakhat in han thlak thladal dala alo at chhum pake han ti tichuanin lal po chuan a fanu chan chhuah tum tun om tia hriat chuan a lawm em maya poi pa bula chuan vakalin ichem chu hriam tha bawk mawatia tongring su a at palang che alo tia tikhop chuan a chem chu hriam tha ni tichuan puk ko tlanga chuan chu poi pa chu a han ding ta tichuanin rule po chuan a chaw ei le don emotin aron kal hnaya ma se poi pa nen chuan an sual ta an in sual ta chiam maya atopa chuan a that ta nge ya khomi pui te chuan an pung khoma an lom em maya rule chuan hnuk chuak ta an hnuka ma se an hnuk chuak zo thei lowa reingya lan hnuwa an tol lai zong te po chu rule in a khat vek to ti po chuan an hnuk chuak zo thei lowa chuta rule chu ron tong ta min pot maula kamai in run ra lala hole atia a om zia chu run chu bar maram chung ania min pot maula kamai chu bar malama ala ome atina ani tichuan an beidong chuan rule chuan tan tangot maya tichuan rule chuan chana asa te an in sem ta pitar pakhat hi san pe ve phal lowa alu an pe tichuan
alu an pek chu an chhum ve ta a chhum so bar maya a min le min lo an hol chin thina a min thei reng lo maya to pa chuan an hol le chu rul lu chu run tong ta kamit reu holong che a ron tia pitar hlau tuk chuan khai ei mi rual ni lo hi atia apai ta ani anti ti chuan tun thleng hian he khua hian rul chawm hming alo put chan ta ani antia chu rul chawm hming lo chhuana ni in an soi ani